vậy hi October ni somni pakua sang ni somni panga ni lai ni dia MNF in total band an hoi hot ani kholai are khop bai tuna hian chamalam dar so mari trap to tlang về đâu sikul pi kon đó MNF in total band and hoi hot hi Forest Conservation Amendment Act 2023 Sarkarin Assembly House resolution mga apom na adopt apom avanga an dulaw na lantir na aniya tuna hian apar khatla atleng pheme ka Forest Conservation Amendment Act FCAA kan ti mai hi MNF party hian an do dala an dulaw fa Assembly House adopt na resolution pass po ngai tuanon ani thainan special assembly ko tur te point assembly speaker andong yen to ta mase sarkar lampang chuan an tilem lo ani mai thei an tum nem lo te po ni mai thei tin FCAA hi Paul Ten Khat in an dulo thu an au pui na saboka nimin mai October ni somni pariat khan Congress party chuan FCAA sa anti lo na lai te an tar lang boka ma se Congress party hi chuan asan patakin an do dal chiam lo tila an du lowa tha anti lowa ado dal na tak tak ang zong ro chuan thil an tilem lo ani ras bavan zong da thleng phaya hian kuding lamin scooty ka thala vei lamin camera ka keng mai ani chuan helaya hian kina tha kan la le anga still photo turin still photo hi kan bomo be thina lai hi Assembly House ani ata hian still photo kan tile lokang Treasury Square kalme ka klai khian total band duty MNF hon lo oma ID kan aka kedi chumin check em lem lo ani lai hian dagin pui bula an lo tile boka ding zuai kan tlang do nei o press lampang hon kal tlang se la vana pa hol thang thei don ani FCAA hi do dal tu du lo tu langsar tak chu NGO pali Intelcom JCM anti mai ania an lam pum kha ka sa to chi lo chu ta chuan JCM a chuan Center for Environment and Social Justice di piba ram chuangi polte tin Mizoram Forest te ania an ming kha ka sa vek to lo
pulal ram moya mana mizo idol judge thin ka tiang pol te pulal ram moya ngen te ho te tel na tiang ve chi vel kha ania ani hian an du lo na sak hop maya press conference po trum ni emo chu an nei pha to me dor pui ka thleng phaya covid vang lai covid hau vang lai total lockdown lai khan tiang hian ka ti to thina ka ti lai phe ka chuan mi chuak kha an tlem khop mai kho lai a rim rim kha tun total ban ero hi chu a chuak thei neu neu te an lo tam deuh lek to zo ka bazar bung kon thleng phaya press lampang alai ka lo be lo thu de han soi thapila civil hospital Aizawl thlang ka thleng phaya an ti mai bai tai la hey journalism lama hian kum som ni don ka ve ta a ka ngai tu wang fanga Mizoram hian total lockdown ang total lockdown ka tepal total ban ang hi alo zau to a MLF hi total ban huai hot war beran ni mayam ti ka ngai tu ani ka ngai hey party lian dang Congress party hi kan ngai tu wang fanga total ban tang te hi an hoi om hi kala semang tlat lo ni ka se chuak zo lo po ni mai theya total ban hoi hot hi MLF hi chuan an ti na savio maya ana sa han ti la an ti zau zawa ka hriat chian pakhata chuan kumsa ni so pathuma pulal rin liana Silo minister katilai Congress minister ni damdoi tol room na vela in nam to ya an pu na ang live vel kha ania kha lain kan ding le lo kani zar pot kon ka thleng phaya duty nam le trewa le lo ka nga MLF hi total event huai hot hi anti zau to a party dang hian an ti om hi ka ngai tu chuak zo chi alawa soi to ngin ka se chuak zo to lo po ni mai theya tum sang ni paruk atram khan journalism lama hian ka lut to a china sang ni som pathum ka hriat chian kala hriat chian pakhat kan sei chu pularin liana sai do khepuam vela in nam noya an pu na an pulaya bang tura an nur chumi atana tralpen an hoi hot kha kalariat chian chu nia chuan kongzo hi politics a chuan ti ani zau poka kongzo po hi party liana chuan Congress party hian anti fuck om hi kalasha chi lawa kongzo anti chu hei a kongzo lian tham deuh thui deuh hlek kongzo ang chi hi antina kongzo hi chu chan mari kona tanga so ta tennis court thleng ti ang chi te he thui deuh hlek kongzo khane kan soi bi ka chu ti ruaden hemi hegamoni han pun khom thui lo te antina vanapa hall ko ta tanga Congress baban thleng kongzu han zo ngal zau ang chi te hi chu an jing ang reng thowa Congress party point tin engemo mun khoi mo tlem mi no puili tuksi lawa roi tu bor an kal khoma lung oilo na le engemo han lan tir hi chu an nei zau zo boka chunga chuan police de na han in nor hi an nei zau zawadi kumina po an nei to kha kum tir lama mi pani emoni bring the pasoida rote kan thiat pa rote te po an liam alua liam te po an nei ve kha police ne nai nor na lama
tiếng khác anh ấy police để ra hành nord để rap rap hi congress chuan an nei phô ni in ka sia chuti lain MNF lampang hian kong zo hi an war em lai hian police ne na hanin nor phut ang chi hi chu an nei lo ang rang khop mai chuan ka sia congress party hian sei to angin total pen hi an voi hot om hi kala se chi lo dewa resol mai theya chuan sortuna sarkar na ZPM party ero hi chu party lanau pang takan lia kum sang ni som pasari adin chau khan ni a val boya de mo khi chu ZPM hi chuan chu tiếng cũng rõ ai mà tiếng hàn phun không rụp ang chi hi an lát lem lava tuần khen hi chuan an du vak lo nghe ni á chu tùy rồi lên mi lem te ang á khơi một lại an du lo thil anh em mà nung ngồi lo đấy hắn lan tir te rồi hi chuan này về to thấu bốc anh này cha tang cổ đỏ còn cái thanh trep zat lang dor ko ba ko hian diu tin om tura kan nga ya no diu tin la om den no zat lang dor ko ka pe lo Forest Conservation Amendment Act 2023 he adu lo tu ten an du lo chan vera chu a section lai tak khat chu ka hret lo central sarkarin again defense strategy le egemo thil poi mo big ang chi ate state sarkar ron lovin state sarkar again bypassin an du tu in international border atanga te a boro ka te a kilometer za huam chunga chuan an duang angin ma an la the ang ti a ome an ti a chu Mizoram chu country tangin ram lian ani lova khothang lama Bangladesh le khochak lama Myanmar ram ri te kan ne ya chumi awang zonga ram ri hi angani Mizoram wanglam thui zong hi kilometer za som thum atanga za som li vel ani omin an soin ka ria ram ri atanga hante chuan bang khathang lam Bangladesh lam pang le khochak lam Myanmar atang hante chuan Mizoram pum pui hi international border atanga kilometer za ti khan a huam fek pe ni a cover fek pe ni chuti ni chuan central sarkar hian adu du in Mizoram a hian maso na ani emo defense lampang thil defense installation an du tu in aron ti thenga kan ram ngo te kan ram an ron ti chere wang ti an hlau an du lo ani ber mela chuti rolin thren khat chuan an hlau lem lova tuna hian MNF party hian an do da na sat em lain le Congress party nan du lo thu de po an pon ve to lain engani ram le nam thila chede ber thina kan ngai YMA le sirlai pol te lampang te ro hi chu an ngoi mak thunga an ni ngai da de nge ka selem do fa opposition party then khatin an lo ang em hi chu an lo oma an ngai ve lo te po an mai the bông khổn nó khen sọt trọc mấy
bong kong tlan phia traffic jam lem lo pawh tlan zur zur mai a dur tlang lama ka chho dawn ni dur tlang lam apan chawa dur tlang kong hi chu avain tha kala to lawang hian thalak khi ka ti top ringa dur tlang kong chawa hi chuain dur tlang leitan khendona lang le tran tan tum don nia dur tlang leitan ka thleng chho trep to a motor tlan om lo khop mai lấy tận lối tập này long lên tầm dur tlang lấy tận hi với nè cái lâm hồ mía lẩu chu công quỷ rễ tô anh ấy hiện nô bằng tên nô mình tự chế na khó nói hiện tuần ma hẳn tí đó từ lockdown đắng các tuần về tổ lâu à chuan nô bằng hi khó nói hiện nay phim nó sẽ chế na với nè anh lâu mang tê lâu ta bị xuân về trên đục lăng lấy tận khen cái đó anh lâu mang rất lâu ban hi chu kholaya no pang in fem ni kalo ti version khania kholai kong puya no pang in fem na sa thena voin chu mang tlat lo thì hiện lấy tận cái bể chia đột sang thành chia này trên khát chuan November đi xong pakhat kan ni po pum lum to lo chong kar khat sen zon ni som pat ni vel tu na tang ni som pat ni vel a khian November ni som pakata khian dam pa biala by election om do na candidate te an tranga political party tin an tranga candidate pangan om do na chumi awanga angeni politics sa malang na chikhata bitan ka total band te an ngai ani mai te total band hi chuan mi pakhat chuan voin total band hi total band simply straight to again even if an opposition line band what an ching big riawa asiat wang ni mo ruling an li lo lai opposition an ni lai point ni khatal hi ruling ni an duwa chuwang chen ni khat total ban hotin poi hotin ruling party an ni vezoi ni ati peka ani du ve mel viau bikhan kan du to kang